he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me ton mang la si ajiak tu zo chum pui pa kum tam tak alo ral ta a heti hun laia sia lam khua an lalpa chu mang vunga sailo ani nelfal mel thadeu reng pui aneya an khua le a chevel khua a reng pui sailo nula tuka mel tha an omlo an ti thina ni ni khachu pukong te chuan an sum huna arbom ata a pitar le putarin a arbom ta chu an ron ko ma an ti nak naka pukong te hi a hriselna a tha a tuna kumsom kwa po ni to ma se ala chak viau ani arbom tur nang po ala le pein ramte po ala kalpe ani pitar pakhat chuan pukong te nang I upa thil e hre thui bera enga tinge kan pi le pu te le chhong te khan lo thonan lungsiam te sakki te an man enga tinge meichia in siap suapan fena nipain nokal an hak achan min thil them a han tia pukong te chuan chachin sei takaniang ingai thapei don nim ni chin lunga tanga soyanga yang keni bizo te hi chuan chin lung chuak kan in ti mai a ka pu le atanga thu kan in hlan chhon dan atangin kan thilang cheu adik tak chuan chin lung kan ti hi khilaya kan unau te ve thole nam then khat soi dan chuan chin lung ti tur ania chu ming ania keni ho tha le midang lalpa ming ania he lalpa chin lunga lalna hnuaya hian nam hran hran tong sang me le pian phung chuin ang tak tak kan tama heti hun lai hian ti luina in chhor na in thaw tir atama kan pi le pu te kha in du ve tak huai sen le kol deuh mai an nia he lal chin lunga lalnaram khopa lalnaram khampa vela kan pi le pu te chuan hetia in chhor mai thaw hlomin pe silo tiru khothlang lama ipem de ang u an tia mi zahnih te zathum te lek lekin khothlang lam a an pem ta sung mai ni lalpa chin lunga chuan a khua te an pem tia hria chuan phal hek lo asipai te a tira kan pi le pu te la in tlan chiat pa in an lo be ve zel boka kolram an ron lu hian kol hovin an lo be ve le a hetia kum engemoti om hun po beng bel theilova an pa ta ka chuan an chemte an hreipui te an lo hmang chezowa an korle puan te po alo moi chezo ta sarua ko om ai chuan hrui khawin siap sop le hnokal chu an lo siamin an lo fengin an lo hata ani om hunan han ben bel deuh hnu chuan lo te nein bu le bal te la te an chinga tuna chuan la herna her ot te la kaina le mui te nein puan te kan lo ta le ta a kan pi le pu te khan puan ta engkim thiama se an ral tlan lai khan lo an nei theilova puan an ta man lova an puan le kor nei chun alo tretin alo moi zo to sia chu wanga siap suak feng nokal ha an nia siam threi le saki lo tho nana an man chan po an chem le tu tho te alo chevek to an man ro mu ang kha lo tho nan an hmang ta mai ni khilam khampat bela kan pi le pu te an om lai chuan puan ta le la de te chu thiam tak mole atia pitar le putar te chuan alo ni mo an ti he ho a kan pi le pu te thlang an ron tlak vel lai le then khat sial lama an om lai vel hi chuan thingbul lungbul biak hun lai kha ania ama ro chu kan thria tur chu lungbul le thingbul te si te kha kan pi le pu te khan huai nein an ringa an hena khan an in thoi thin ani khang huai ho tlon nan an ni huai ho khan an ti nat lo nan an in thoi thin ani
an bia ni lo an biak tak zawk chu khuanu tih te uvana pathian van thua sari karami tih te hi an biak zawk chu an ni a kan pi leh pu te ngei dan chuan uvana emaw khuanu emaw chu pakhat mi fel tak mihring te min hmangei tu mi tu pawh tin a ve ngai lo an ngaia an za a an ngai sanga a thu pawh a tha an ti a an zawm bawk thin ani khuanu duh zawng leh duh lo zawng chu ti te hian an sawi thin uire lo tur uire chu sakein a seh duh ruk lo tur dawt sawi lo tur ai upa zah tur nu leh pa zah tur tranpui ngai te tranpui tur sem dam ei bil thi le ruam khata dam leh tlang khata hetiang thu tha leh nu dan mawi te hi kan pi leh pu te chuan khuanu hnen atangin an lo zirin an lo hre daih tawh ani hlawm ngei na khuai sen na dik na rin omna te hi an ngai sanga mani hma an sial lova thawh huna thawk tam ber ni a ei huna ei tlem ber ni te kha an duh a tunlai thang thar te hian an hnen atangin zir tur kan ngah hle ani a ti a chhun lai vel chuan pitar lahar ri a ri riai a arpui tui lai a kok kolak lo lova khua chu a reh hle mai a ban lama mu ban lain khua muang rei in a hela kok kolek a ti lo lawa nu leh pa nula tlangval ho la lo lama an feh bo veka naupang te reuh te hovin sep phung an laia an in sik tira tlema naupang lian deuhin seirok herin sava vein daibul vel an hruta lal in a ve thung chuan an lalpa mangvunga leh upa te ho chu an ti tal tala tlangau pa in zu te sorin a han sem dan dala hetia lalpa mangvunga leh a upa te ho an ti tal lai hian tual zawla chuan thingkeuh ri a lo ri dapa mangvunga an lalpa chuan chu ka panu rengpui thingphur a lo hawng aniang kan panu hi na thawk lo a om mai hi a thiam lova thinga phur lo leh a thian nu lal rimite lova a fe a hlote a thawh puia a thian nu lal rimitan ten an lo pai per hmun an sa thlak sak ve a tah chuan balte vaimim te behloi mai an leh mai pawl te a ching ve a a tho hne sia a thian nu pui reng mai a a thlai ho la chu an thanek ani awme a tia anui huwa upa pakhat chuan lalpa ani ngot mai i fanu rengpui hi a taima a hmel a tha bawk si a hmel that thu hi kan khua chang ni lo kan khaw then awmah pawh a thang hle sin tu lal fapa nge han van nei dawn ni i fanu rengpui nei tu hi chu a van nei dawn mange a taima in a hmel a tha si a han tia an lalpa mangvunga chu anui huwa ka fanu pasal tur chu rengpui thu ni mai lal fapa kher lo pawh a duh zawk taka ni ka nei tir dawn ni dam chhung tawi te a duh ber nei a dam lai man tuk awm hlei nem ke pawh hian rengpui nu hi ka duh bera ka nei ani a ka hlim hle ani a zai danga a fel bawk a han tia rengpui nu tapchhak a lo thu chu a lo nui hak a rengpui pa hi chuan mi hi a fak tang thiam ania tlangau pa pawh hi han fak tak se chu saibung pawh pu zo mai ang a ron tia an nui ho dar lal fanu rengpui lo lut chu a hmel te chu a ha awang nge ni a tai tu mai a a lian thain a in khai thli zui mai a upa ho chuan hmel tha ti takin an lo thlir thap a zanlam chuan zawlbuk ah wal upa in naupang ho a tlar thap a tunge voina thingnawi ron keuh lo an awm em an chawi te u a ti a naupang ho chuan ke chu thing ka ron keuh ke pawh an ti nak a chutah tlangval ho an hanin buana an hanin phawi kang zo a chutah thuin an han ti ho nak taka an khaw then awm kawl lian tlangval rova palen zia leh chak zia an chawi nak a rova saw a hmel a thain a palian si a huai sen bawk nen sa pawh a kap thei hle ani mizawn inchuhni khua pawh hian amah ber saw kan ter lova mi sawm velin bawr a ngai ziah mai a an ti a chutah ti dang an han sawi kai zel a khua thalin matlui pawh a kam riau tawh mai a ti te u sangha tlang vawk i rot te ang u an ti a an han sawi zel a an phur ta khawp mai a nak tu ka tangin sangha pawh na tur ru ngai hi ila tan ang u an ti a
an him dar hle ni ti chuan tlangwal ho chuan khawtlanga sangha tlang vok chu an rot thu ani tamaya atu ka tanga sangha vo na tur ngai hi ru lak ngal chu an rel ta hetia tlangwal ho in sangha tlang vok an han rot hi nula ho la an lo hlim no pang lian deuh ho la in ke po ka kal ve don an lo ti lal le upa ho po in an lo phur pui ve hle a lal upa vunga phei chuan nula tlangwal ho chu ka lo ho wange atia a phur hle ni tlangwal ho in fe hon pa ten sangha vo na tur ru an la hong zela karlova sangha vo na tur ru chu an lo nga ta an lalpa mak vunga chu tlangwal hovin an vasila hei lalpa tlangwal hovin sangha tlang vok kan rota sangha vo na tur ngai hi ru po kan langa vek to ania kan tirni ange sangha tlang vok chu kan han ti ang iti hun atan kan in pe to an vatia an lalpa chu lo nui ho a tlangwal ho chu in ti tha nak tu ka sangha tlang vok chu kan ti anga ani mai lom san ina tlang au kan ron au tirange a thei a du he sangha tlang vo na hian kal tur ani ma se no pang kum som hnuairam chu kal lo tur matlui hi lian ve tak atama tui tlak te pawh hlawma mitin fim khur turin in thrila tha ang atia upavunga chuan tlangwal te u in thriat tur chu sangha te mana kan hlawthin chuan in tinin sangha lian tha tak pakhat theuin lalpa ina da tur ani kha o thengil suang cheu atia hete in tinin sangha pakhat theu an han da hian in zathum khwa chuan sangha zathum an da don ti na ania ngun tang rual zathum chu tam takani tlang au le upa hovin sangha repin an buai thin hle ni zanri ei kham chuan tlang au ran au ta khai lo ngai tharu naktu ka sangha tlang vok na nei tur ania tuk thuan ei khama ma ni ru le chafun kengin matlui lama liam tur no pangkum som chin hnuailam kalve phalani lo aron tia tlangwal phok dewin chafun anga em alo tia tlangau pala alo phok ve indrila tram don lo chuan angai lovang alo tia tlangwal ho chu an nui ho dara atuk jing khwa lo war chuan sangha tlang vok tur ani boka mitin mei chuan hlim sur emoti mei tur ani tlangwal ho an hlim nula ho la an phur anin siam so maya tuk thuan ei kham chuan nula tlangwal nu le pa rol thar te chu matlui laba an liam ta sung maya matlui hi sangha tama wal upa in lui te chu a han en fi zunga ru vo an tur hmun te a han ruata hetiang hmun hi ru sum thakna an tia chulaya chuan an ru ngai hi chu an han vo a tuya an han chia apong nguk maya an han vole thin khat tlangwal chak deuh te chuan an ru chu an vo chip vata midang te an han vok pui le a an ri le lu maya pa hovin vaw kam teu phozola changel buk an lo zar duai mei boka an hlimin an ri chel chul mai ni ruan han vuak zo don meu chuan sangha po an lo rui tan to a an leng zoi to maya chung sangha rui tan tir chu nula hovin man an lo tuma an han bo thel thul an hlim nui ri te chu lui pui dunga chuan a khawk roi maya pa hovin an buk zarna chuan tiau an hai khwara changel hnan pha a an sangha man chu an da khoma avum roi to maya then khatin chhun chafa ka me turin sangha an lo chhum teu boka sangha tui chu mau theya an thlia chhun chu ei turin an hanin ko khoma sangha me in sangha tui chu mau thein an dom para tuian ti tlang hle ni choten han fak zo chuan sangha chun han dap le a atam sia an chung vum rui maya a rep na te siamila repila a tha ang zan in chu tleivara repanga yang an tia nula tlangwal ho la in sangha repa han tleiva te chu an chak hle ni lel fanureng pui le a thian nu lel rami te khumi tela an hlim em maya an hmela thasia tlangwal ho poin an bula sangha han dap vel chu nuam an tia reng pui te bul hnaia hian tlangwal ho po an tam deuh ani tlailam chuan tlangwal pathum chu lungpui chunga an thu ha chawla eng emaw soin an nui hama an pia tiau pholam chu an thlira ngai hi ru hi thenkhat chuan an haw thina an hmai te thakin an vunga a then phei chu an mit te abui khat veka khwa po an mu thei lo ani
then khat an mal te thak wal te tut boka tlangwal thang dula a hui phai lam phei chu ngai hi chu lo hona samaya amit avung phui chu maya a ek lo chuak chu a bulabi thumruma chu baukam luang hun pika hruai turin a han tia ani thumruma phok in luang pika lu puin baukam fai a chhuah pui le a mipui ho hmuin a han ek tira an ngei dura palu pa pakhat chuan thumruma chu a khak dewa hetiang hi fiam thua mang to su nangpuin a idu lo tur thil chu mi chunga po iti tur ani lo an tia thumruma po a zak hle ni tladon suar to a an sak tlang lama chuan au deuh rai hi a awm thina mak an ki hlom viau maya a khat tok hian a ron ti thina tlangwal pathum lungpui chunga thu te khan an lo chhawn ve ta maya an han ti ve chu au o an thiat chu alo hnai kwar maya upa pakhat chuan enga tinge tlangwal tu kha ok hen lo chhawn mai rammi ani kha a poitang atia chuta an chhak tlang khamrang roi kara tang chuan palian tak o ti hriat reng hian khuanguye a ron ti tamaya an in en he hulom chuta a ai ringin khuanguye a ron ti le ta chuta le an in siam supa tuma re tum anom talo a thenin bom rang an ta zunga an in phur hong ta thuai maya upa vunga chuan kha kan tlangwal hobin an lo chhawn chu a poi mange ngada tam dawn nen naktuk zinga charin han re pila kan phur mei turania atia an han hong tran che chule chhum dum cha tak atle dula thli atle vuk maya an rap hlom hle ni mau mei charte siamin an zui ho thwai maya tlangwal lungpui chunga pathum thu te zinga pakhat chu a khur baya tlanga auri lo chhawn tu kha ania a hmel te chu dang vek maya bal upa ten an chhoma he tlangwal hi buk lian ania bal upa pakhat chuan buka tin ngei om ti in han zawta buk lian chuan puka ka om atia bal upa chuan engtin puka ka om atia buk lian chuan a chhang le talova bal upa chu angai a thalo na sabat tamaya a thian te ho han hrila hei buk lian hi tlang hoi khan a thla man aniang thu ka han zo puin puka ka om atia ngai ati thalo khop mai atia zan lai vel chuan buk lian nu le pa chu an fapa in pon atang chuan a ron kowa kanu kapa a ron tia buk anu chuan mama in lo hong toi lo a han tia tuma ron chang tu an om si lo buk lian pa chuan mama nu avamak fe nu rong ko tu kha mama o che chu ni kha atia an nu chuan mama o chu ni chiang alom ngai te po thalo rumi atia chuta an ar chiarami te chu an ai ta no maya an fapa buk lian o nge mei chuan kanu kapa min chanru ka hlau lut tuk tia au o an threle ngala mei te che mengin mei cherte an siama ar chiara ar te chu an vaena ar hola chuan hlau nei ni om takin an hong an ti fan ia ka buk lian nu le pa ngai chu a thalo hle maya an fapa buk lian chuan to sualte atok emoni don le an tia jing khovar tir chuan sanghatlang vok tu ho po an lo hong da thwaya kho ami te chuan eheu zanria tum kha an di sia enga tinge zan po riak lovan lo hon le si chu le an tia an lo hnai zel chuan tlangwal pahnih hian buk lian a chu an ron kai ko a buk lian la chuan engma hремel po apu si lo amit chu a sen rum maya a hlo hmel hle mai bok si buk lian a chu an ina an thruai luta khuma an han mut tira atal ta or maya kanu min chanru atia a hlo hmel em mai bok sia tlangwal pahnih te chuan matluya an thil ton te chu an hrila tlang sang lama khan au ri rei an thri thina tia au kha buk lian hian an au dan lo zira chuta tlang huai ni nge tur palen hmel em hian ring em in khuanguye a ron ti ro maya kan vain kan hlawa riak ngam kan om ta si lova kan lo hong ta vek mai ni
kan wal upa te chuan buk lian hi tlang huain aman ni in an ringa a thla ko angai hmel an ti deuh ani an tia an chhuah san ta buk lian na nu le pa chu an hril hai khop maya buk a pa chuan mama nu ngai ava thalo ve ngoi te kan pui thiam ka zuk ron te ang a tia a chuak ta rei vak lova chuan buk lian a pa alo hawng a mama nu kan ar pui dum kha lo man te ar bawm a lo khung ro pui thiam a lo kal dawna sum huna in thoi tur a tia kan han in thoi anga engtia hmalak tur nge ti chu kan hre mai ang a tia pui thiam pa chu lo kalin ron in thoi phot mai se mama chan chin zel tur engtia han ti zel tur nge chu kan hre mai ang chu a tia buk lian a nu chuan bu hum the in an ar chu han ko khoma an ar pui dum chu a han mana ar bawm a khung ta an khopui thiam pusa ta lo chawa ina aron luta buganu ar pui dum chu in lo manem atia buk lian anu chuan pusat i lo kal the mo hei kan fapa hi a thalo riau ani an sangha tlang vuak na rammi awa lo chhon emoni a awdan lo zira moni atia pui thiam pusa ta chu sum huna chuakin ar bawm ar pui dum chu ala a han tala asa ser a mui a thlapor a mei hmor le a ke chu le ka pui hnuaia a champual zo chuan a han thlaka chu vele pusa ta chu a awa a zuang zok maya buk lian nu le pa chuan makti in an lo en reng maya pusa ta chu a rak le tuar thina a topa chuan sum huna suma chuan a han thua ar pui dum tal chu a ite a han thuna a ding ta khai bukanu bukapa in papa hi tlang huain a thla man ani hi a thla ko turin ni huai sen pasal thain tiranga yang ni huai sen tak tirang chu arang lama in che tanga yang atia a hon san le ta bukanu le pa chu an boi khop mai tunge mo kan han tirang le ngoi te kom chakpa roki lakhi ka han ron te ang atia bukapa chu an kom chaka chuan a han lenga purokil hei kan fa pachung chang hi in lo hre ve ve kanga pui thiam pusa ta kan zuk puna ar pui dum nen han in thoya kan fa patha hi tlang huain aman ani hi a thla ko turin mi huai sen deuh ti ro min tia tunge mo kan han tirang le nang hian thuro min pek thei takin tin karon pan roi mei che ni atia puro kila chuan ani mo thla ko tur chuan mi huai sen ang ngai re ngasin an hlau tur ani lova than han ko che hi engemaw hian a ron vir ngal thuak mai thina an kapkar te hi alum pup maya a chang chuan a sen deuh zuai a chung te chu hlau mia lo tur ania mi huai sen deuh chu thla ko tur chuan a ngai lom pusuama pasal tha so mana thla ko chuan an tir to awa che thain a hlo tling viawa ani so in vasom don emmoni le thui hroi nei po adu nge yanga a hlo chen chuan vok in tal sak po angai mei thei a darin hlo tir anga yang a thui hroi po a sa bai khat in hon tir angai bokang buk lian pa ka thu soi omzia chu ishe thiam ang tiro a reng thua ifa pain rama thil ti chanchin po ka lo hria phim khurangai sin du da taka omle mi ti dan zer hi rama chuan ti lo wa tha ole pasal tha so ma chu be chin te ifa patha ko tu chuan ani so tha berang alo tia buk lian pa chu pasal tha pusuama betur chuan akal ta pusuama chuan sakhi alo kap ni in asa lo chan me ka buk lian pa lo kal han hu chuan buka pa engei du le lo leng ro lo tia buk lian pa chuan hei pusuam kan mang angani hi kan fa pasang hatlang pok na kalin rammi ti dan a au dan lo zirani oma hei a boy hle maya a hlau em reng maya a rak tuara kan ka hlau min chan ru atia a mel en po hre omani a hlau mel em mei sia pui thiam pusa ta kan zuk rona ar pui dum nen a in thoi rota in thoi na a han nei chuan khai in fa patha hi tlang huai na man ani hi a thla ko wangai ani hi a thla ko turin mi tir vat ro atia puro kiran he tianga mi thla va ko tur chuan pasal tha mi huai se na ngai sin pasal tha suam ate so va pe chin te min tia ka local tuk mai ani hi a han tia
pasal tha chuam a chuan ani maw buk lian a pa lo zam reng reng su thei top kan chuang chu kanau vung siama kan kowange alo ram ba lo bo lo chuan zan in la la kan kalanga yang thla ko hi muan chan chi ani lova mami vung siama zuk ente om chuan ka pain lo chho lok te se ti zuk ti te han tia a fanu chu kal ta hala reivak lova chuan vung siama le pusuama fanu chu an lo lu ta pusuama chuan vung siam hei buk lian a thla ko turin buk ka pa hian min ron sawma kan vakal dawn em ni kan hnung ni zui pe em kan ti mo le atia vung siama chuan pusuam zui pe che engti ka kal tur nge a han tia pasal tha suama chuan zukin siam la chote po fun la kan kal ngal dawn nia an sangha tlang vo an chak tlang huai so kan va tawng dawn ani huai sen taka kan va che tanga yang i shelo mo an ti le a vung siama chuan pusuam ka zui zelang che ka shelo ve atia in siam turin a chuak ta a pusuama chuan ole buka pa lo va kho toro kanau vung siama nen kan va thoka nga in papa buk lian a thla chu lo tling taka vako kan han tumange lo thla phang reng reng su atia buk lian a pa chuan pusuam kalome thla muang huai huai ani ka ho phenge atia an in lam a pan ta a pasal tha suama le vung siama chu matlui lam pan chuan an kal ta a hmani loka sangha tlang vok ho zuk chet na lam chuan pan ta matlui an han thlen chuan sangha vo ho buk lo zar te chu an han hmuwa matlui a chuan ngada sangha thi a lo tam mai a an lo ui to a pasal tha suama chuan khai sangha thi a vatam ve vung siam zan in chu heng buk a hian a tul chuan kan riak anga khilai tlang khi kan lu chhuah vek po angai mai theini buk lian a thla man tu hi khilai tlang huai khi ani nge yang atia heti lai hian an chak tlang atang chuan palian tok ti hriat reng reng hian a ron ti ruah ruah ta mai a pasal tha suama chuan he vung siam kan kal ti hi tlang huai hian khian alo hria nei dawn chu kan chet vat angai ta tiro kham lama khian chho te ang min ron zui ro atia heti hun lai hian ni atla tan suar suar to a an silai nen kham lam pan chuan an kal ta a khama lon chhobin tlang chhip lam an pana chu khama chuan pu ka lo tam nik mai a then chu lian deuh te a then chu te reuh te ania hun khata chuan puk lian deuh an hmuta a an han lu chuan a lo bel hluau mai a puk kil lama chuan saru eng ru ru amo hi a lo om rem rumo mai a eng ru nge moni le atia tia an han en lai chuan puk ko tlang bul lok a thing sang deuh ding thing ler lama chuan rak tuar an hria a chu thing ler lam chuan han thlir chhowa chuta buk lian a aw nge mei chuan min chan ru ti in a ron awa pasal tha suama chuan engmah soi set lovin chulai thawm omna thing ler buk chu a han kap thuai beya tre deuh thap an hria a chuta note pathum hian mi thi ruang ni awm tak hi an dom fara matlui lama chuan an thawh thlak pui ta von mai a chu mi thi ruang emaw an ti chu a rak ta tuara min chan ru ati von mai a re ta a pasal tha suama chuan heu ava poi thlak dawn ve ti te matlui lama chukle te ang kan thlako tur la khulama an kalpui dei tawlawm atia pasal tha suama le vung siama matlui an han thlen thlak hi chuan khua lo thim to a sangha tlang vok ho buk saka chuan an hanin ngata meite an han chhema lui kam vela thing le mauro chu an thei ang an fom khawma vung siama chuan ngada tong chen zet hi azuk la a an hnima a lo ui deuh to pasal tha suama chuan vunga sangha khame a hian han rola a sor tlok tlok anga a ui pore dewang a ei tlak mai ang atia vung siama chuan sangha chu meya an ro a sor tluk tluk mai an han thura a lo hmin to baka a ui po lo zia oma an chopun te phorin chi nen marcha nen an sangha ro chu an he a chuan han ei kham chuan an han thu wanga chuta an buk bula chuan thla lo ai ta tuar mai a min chan ru ron ti lom mai a buk lian a aw chi ani dan hria a pasal tha suama chuan
buk lian zam reng reng su kha kalo kale atia achem puin thlai na lai chu avei thuak thuak maya bungsiama chuan pusuama chu zuin achem puin amazon chu han vai ve thuak thuaka buk lian a ola chu a ringin a ai tuar tuar mai si an kapkar te chu alum pup pup maya a sen zoi zoi mai bok si bungsiama chuan a hlau deuh tatlat maya pasal thasuama chuan bungsiam zam reng reng su kom hi a ron tia bungsiama chuan pusuam ni atia ma se pasal thasuama chuan bungsiam hmel an en chuan a hlau tuk na hria thla kowa a ko tuin a hlau chuan an thla ko kha an ko hawng theilo ani a changphei chuan chu tianga thla ko tu hlau chu an thla kha huain aman fo le ngala pasal thasuama ngai po a tha zan lo ani rengel an han bei poin thla ai chu a re thei si lo ai lom lom reng maya a topa zong pasal thasuama chuan vunga I chaw eng kan ang theilo ani hi atia chang elbu ka chuan an luta pusuama chuan mei han tual hlua a heti lai hian thla ai chu tlang lama a ai chho von maya pasal thasuama chu a bei dong ru hle mai a thian pa bungsiam ala chu han ena alo khur hlek hlek maya pusuama chuan heu bungsiam I khua sikelo atia ma se bungsiama chuan chang lia lo maya a hmel chu a zam hmel hle maya pusuama chuan bungsiam muang che o atia a puan a han pha a mutir ta a pusuama chuan buk kota mei chu a han tual hlua hlua bungsiama chu a han ena a ril ru te chuan buk a thla ko turin an kala ma se ami hruai bungsiama po hi an chak tlang huai hian aman de ta mai emoni le atia hetianga thla ko hian na chete po nei lo tur ania chuti lo chu kan thla ko kha kan ko hawng theilova a changphei chuan a ko tu ngei khan an hlau deuh phei chuan an thla kha huai chuan alo man ve mai thin ani pusuama chuan chu tiang thil a thlen chu a hlau ber ania pusuama hi pasal tha mi huai sen ania eng thil po lo thleng se huai sen taka ma chon zel mai mi ania an buk kota mei chu a chom al tharenga matlui kam ral le lam chu a eng dele zoi thin hian a hria eng thil nge moni dawn le a tih ril ruk lai chuan a bulamu bungsiama chuan pusuam I omem a ron tia pusuama chuan ome enge ni vunga an tia bungsiama chuan pusuam ral le lama saw mi pathumin karuang an zawn a ti ta maya pusuama chuan heu nang le zel mo avan bei don thlak dawn ve a tih lai chuan mihring hlau em a au tuar tuar o a hria a matlui ral le lam ani dei bok si eng thil nge ni ngai le tute nge solama lo om ve le a tih lai chuan chu tre thawm chu an chung lama alo ri le ta a chuta tlang lama chuan a ai chho tuar tuar maya bungsiama chu a han ena alo hlau hmel em mei bok vunga bungsiam tin pusuama chuan a han soi nok noka alo khur maya pusuam ka hlau lutuk an lian hlom lutuk atia pusuama chuan tute mo lian lutuk chu atia vunga chuan karuang zawn tute mo le atia pusuama chuan khoilama ma I ruang an zawn lo ve hei yom ranga lom vunga hlau reng reng su ka oma lom atia an chak tlang lam huai chuan a silaya han kap an chak tlang lam hoi chuan a silai han kap dum maya thil engemaw vir sen zok zok hi a han hua a puak dapa a re ta hmiah maya pusuama chuan a silai mu an thun thale a vunga bula chuan a thua vunga chu tui taka mu ang maiin a tar kuk kuka pusuama po buk bang hengin a thua a hriat lo hlanin alo mu hil ni in a han har meu chuan ni lo chuak to heu kalo mu hil ani mo atia a thian pawpunga chu han en vata alo la mua pusuama chuan chaw an chhuma chaw a han chhum hmin chuan a chaw chhum hmin chu changel hna a han khawra a fun ta a heti lai hian an riahna buk lamah chuan tlangval pathum an lo chhowa an zinga pakhat phei chu a paliat hle maya ala naupang hmel hle nain a hmel han en chuan a huai sen hmel hle ni silai an ron keng theuha buk bul an lo thlen chuan tlangpal lian deuh chuan kapu heta inriak ani maw ni zan khan silai ridum kan hria zan a enge an ka ang le kan lo tia a han tia pusuama chuan ka silai kari khan lo hria ni maw ka han in hro sa ni kha
khilai tlang huai khian kan veng tlang ba lamana hei ka thian pa nen hian a thla ko turin kan kala hei ani pawh hi khi tlang huai khian alo man ve ta ni in ka hria amang an thla khawp mai a tia chu tlangval chuan chu tlangval lian tak chuan ka pu hei hi ke hi rovak ani a hei ka thian te pahnih nen hian kan ram vaka in khawpiah lawk kawl lian khua awm kan ni a puite ingaih chuan kan pui ang che i thian pa hian thla ko chuan hlohna a nei miah lo tur tih te kha a hria em alo hlau deuh ani lo maw alo hlau deuh anih chuan khilai tlang huai khian a man ve mai ang a tia chusuam a chuan chu chu lawm ka hlo a man ve tawh ngeiin ka hria a ti ta mai a tlangval ro chuan ka pu lungai suang che hei ka thian te nen hian kan pui ang che hei i thian hi enge hming khua mi a thla in ko chu a hming enge ni tih in a han zawt a chusuam a chuan khua mi chu buk lian a ni a hei ka thian hi vung siam a ni a tia ro chuan ole helamah hian helamah hian ke ka thian nen hian lo tang ula hei ka thian pakhat nen hian tlang lam chu kan han chho ange a tul chuan khamkar leh puk ho zawng zawng chu kan rawn luh chhuah vek ang a ti ta mai a chu tlangval lian tak chu phusuam a chuan a en vang vang mai a a hmelah chuan hlohna chhe te pawh a hmu lo khati zawng kha an ni phot rawh se